Ole tun tum chu mail merge manga Committe Kohna kalam pahnia in print chuak zel tura te tiang chuan an print chuak ta alai kat ta khatianga committee member sepek mai thei tura kha kanin hawanga tin an ma ni ming chu zel lo automatica ron in chu ta ne mail merge khami ha kan mangdon bokani in hawang ama seberin Microsoft Word kan hawanga kan layout hi kan enchinang size in A4 hi kan man tlang lon ber ni wangin A4 kan thlanga landscape orientation hi kan da thunganga margin a po hi kan thlang hai tu na hian I uan ang faket na oma last custom settings si kapme the rolin ti dan hima kan shedu takin custom margin a kalu tanga ta hian 0.7 0.7 kan ti on point ang vekani ti khana lo om ta ni chuanin he ta in kalama kan lu tanga ta hian tru kan thlangang chuan an car zau zong a hi alo dik thlap turin I 0.7 om ve turin kan ti chuan kan puntirang mo 0.7 kan puntir chuan pahnia kan puntir chuan 1.4 alo niang calculator a hin ti la chiang meang 1.4 alo chuk ta ni he ta hin 1.4 kan chuang chut kharo po an tian kan ti chho thia ti hiang kan ti yang khan kan ti thei ni ti hen alo om ta ni chuan ta kan chuchin don ni heta tak hianin mailing sa hin lu tanga mailing sa hian start mail merge and letter si kan thlanga select recipient sa hian I ama khan kalo chulok to ni excel file ang khan ta hian executive committee members tin ti ta hian hei member so khating kalo chulok to ta an address then ping the phone number te kalo da sa ve kani ka kalo save tha to a kha kan mangdon ni ta hian use an existing list in ga lu tanga ka va select to mai don ta ni ti khan okay ka meta insert merge field te hian name ka thlanga comma address kan dile ta ni
he lai te hi han ti style ve do lek style han pe ve te la justify ve kang thì khai này pot sẽ nghe lại chị này here hay là line spacing cần mang thế paragraph hiện cần mang thì bóc này yang khan cái tạ bộ thì khan in là lâu nuông ta đâu nè mà ai chuan tin hay là hi hay là về lại hiện hắn đã tầm mấy thầy là entiran thì mình bỏ cái tụ trong cái chiếc tới thì tại hiện cái đi trên năng center đã tiếng khan lại hi kan underline nga kan bold ngal dei bok nga chuan he lama hin kan da ve le don ni he lama hian kan da ve leang tin kan margin hi a all zau thoba kan hriat chuan kan thak le thei boka tiếng khan 0.75 kan thak chuan (1.5) khaloni to don ni ta hian he ta kan lut lenga 1.5 kan ti ve leng tiếng khan chuan helai mo hian enter mo kan dang enter kan da kharlo pon break za kan lu tanga layout chunga column ma kan lu tanga hi kan copy paste to mai don ne kan paste pang amaro chu helai hi helai taka hi kan simaram khangai don ta ne kaka aom du em maya ti khan chuan kan en chinang nghe ta mailing sa kan lut lenga preview results te hian nên thạo tỏ mấy đoạn này thì hiền tiếng khan internet hay hi a copy hi secretary khan a local du khan a le lama khati khan kan da nga a le lama kan da mấy đoạn này tiếng khan tin a fill up chop tur ni chun
mail merge hi kan sel me ngan da lawanga entir nan pakhata hi kan lo pia khami kha secretary khan ane alo file ve du ta khan lo chin che du khana hi pot thlang le lama kolanga le lam khati khan kan pe mai don ta ni tin mail merge khar ro khan tu na mi kha lai lo delete date da la entir nan min mai kan lo delete ani chuan kan print chu ngati khan kan ziak chop thei don ti na ni chu kha mail merge ti dan all samber Microsoft Excel atanga kan ti thei dan chu ni tin hei hi kan print don khan mitam takin control le p kan me top mai the dik don lo ni add and finish and merge ti hian print document se hi kan me tanga and all foxit reader a han sin tiang he da hian hay tin lo cho don ta ni hay tin nia ni ti khian kha achua dan tur dik taka chu ai ta ni chu an le peka kan hu le thau don nia